Tunah hian Hnahsin kut 2024 Champhai ah kan awm a, chuan hei a hmun thleng tur hian beih fe ngai traffic a cham turu lutuk chuan dar sarih ah aw kan chhuak a dar kua a hmun kan thleng thei hram police lamina traffic police leh police lamina min escort fe chung pawhin tingainawm lo mihring in an hlut a an kal thahnem lutuk kan kal lam leh haw lam hi hei ti hianin kan insul pel zut zut mai a ni saw lai saw aw a zaina hmun tak chu a nih hmel a umm tihian khi lamah hei mual nuam a ni. Khi lamah hian mipui an ding khat thup a, helaiah hianin Pithari Joint Secretary Art and Culture, Social Welfare leh ahh Women and Child Development te nen kan kal a, eee khai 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 kal lam leh haw lam hi kan insul pel zut zut mai a, a thenin a tawp dawn tawn te ahh fiamthu deuhin keini kan thlen hma chuan tawp dawn lo te kan han ti vel a. Pui tak a ni pui tak umm pui mup mup tak a ni kan khat mup mup mai chuan khi lai khian zaina hmun stage awmna lam umm chuan he lamah hian in tur leh ei tur chi hrang hrang he lamah pawh hian lo awm a chuan khi khi lamah khian ding lamah a awm bawk a chuan eee mihring chu lu hlir lu hlir na mai kan hma lam leh hnung lam chu umm mipuiin an hlut hle a ni Hnahsin kut organizer te an organize chuan hlawhtling khawp mai. Umm. In haw tawh dawn mi? Kan rawn thleng ve chauh sin. Umm. A pui hem hem khawp mai. Ahh Lamuala chapchar kut a mipui pungkhawm aiin an thahnem viau mai thei a ni. Hnahsin kut Champhai ah hian tah hian kan lut phei dawn a chuan hei a nawmna em em chu mual nuam hi engmah thutthleng rem pawh ngai lo tikhian tlang tlang pharh duai mai plateau style kan tih ang hi mual pharh dup mai tah hian grass vek a nia mipui hi an thu mai a nuam sa deuhin chuan he lam side chauh hi ni lo a stage hi saw lamah sawn a awm a ni saw saw lai eng saw chuan he lam chauh ni loin khi lamah khian Tlang khi kan camera in a la pha tawh lo a, pharh chho duai tah chuan mipui in thu khat vek bawk a ni. Chuan he lamah hian stage daih lam deuh ah hei kan han lut phei ve dawn chhin anga umm chuan a changtu te pawh hi kan lan ve ngaiin ka hria tawh umm Hnahsin kut 2024 Mualnuam Champhai kan thleng a a hmun kan thleng a hei. Program a tawp. A zo an ti tlat mai a. Eng pawh ni se ah Heng khan an thleng phei anga tlem rem rawmin Tlem rem rawmin a tak tak kan ti tawh ang tunah. Umm. Aw hei an haw duah duah mai. Umm. Aaa mihring tam zia chu. Aaa organizing committee pawh an ha ang duty pawh an ha ang. Mihring hian an hlut em mai mi sing eng zan nge pungkhawm ang aw hian stage stage kan thleng thla. Hla pakhat te kan la request thei engem aw a chhan chu umm tihian stage kan thleng ta chuan mipui hian an la kham lo hei. A la rei lo hle mai an ti mipui in la kham lo. La aw la Hla dang hi la request thei ni nge maw kan hre lo le. Kan hotute han request tir chhin ila. Umm mipui hi khi lam tlang lamah khian la khat vek a kan camera hian a la pha lo a. Chuan he lam khi lam tlang tlang a mual leh lehlamah khian an khat vek bawk a ni. Hnahsin kut nge nge pui hle mai. Umm chuan saw lamah sawn mipui an la khat vek a. Umm hei mipui hi hawn la tum lo an la kham lo tunah hian dar kua dar kua a nia.